China Sichuan Province Lingshan Ahian Khovel Shiatlar Tak Cliff Village Kham Khua Aming Takchu Atular Village Tia Shiatlar Mun Cheng Che Mai Mun Lam Tak Mai An Ti Hia Oma Chinglam Kil Khor Tak Om Ni In I Nam Tlem Zok Chung Ko Som Le Pali An Omani He Khua Cheng Te Hian An vei va na hun then khat rabi siam har sa zwalaya te chuan an kal kaina an hian kailon thinga siam an mang deuh ber thina he khuwa thleng tur hian metar zriat lai thui ke a an kal ka ngai thina kalkong hau tak le ha thlak tak chu ani nge le nang ni tala he khuwa hian cheng ve te ngem an lama khan tilo sei don nia He Khua Atular Village hi Ifim dia sea level atanga te in metar sang khat zali atanga metar sang khat zeruka sang ni a soyani he mun vei van kong hau tak zet mai le tlangkar cheng chetak maya an cheng na chan hi kumzani kalta khan Central Plains aral bon lo awang le indob na na satak laka an him the nan he mun himle thuru khi an lo zong chuaka a mun hi a lei that em wangin mani in taw del tak chumin kumzani chuang chu khovel shet lovin an lo cheng to ani Kampang metra zariat chuang zeta sang lon chuang ai wangin hlauhawm le a che chula thlengin nuna chan po an hlauhawm to hian chanchin hi khovel hriata ala nat nuwa sarkar chuan metar sang ni zariat thui thir kailon steel ladder him zok asiam saka he hian darkar thum zet kal thin kha darkar khat chung lekin an tumram an thleng theita he kho hi kham chi pa omin an school ro kham noilama om thung lo pangtetan school kalchu thil la om tak ani thin nu le pa then khat phei chuan an fa te chu kumsom pakhat an tlim ma chuan school an kaltir ngam lo hiala chu kailon lo om tak taka an lon chu thiam hun an nga wang ani tu nei ro chuan China sarkar malak na in China sarkar Poverty Elevation Program noya he khua chung ko somre le pali te chu mun him zok le nom zoka son swa anita an chena thar chu khua tanga kilometer sumsari alla oma ta chuan awai khatna tan chauka changkang inthiana toilet le tuitling running water an nei ve to a an fa te point lau thong ni lawin mun rolem zoka school an kal thei pata ani ole kati song khatu na karon ti chu thei chu ni a khonga ya min lo like a min lo subscribe turin kange tak mek chu ni e